E kha Puzari awm maw? Aw awm e, lugur lugur. Ke tah dan ah sawn in ke te in tat em, hei fur khua te nia. In ke tah dan dah khu, slipper leh pheikhawk bak an tat tak tak lo, ke an tat tak tak chuang mai khan. Hei ni minah ceiling ah rawng ka hnawih thar ringawt kha in rap bal nge aw. A, hei ti lutuk a nih kha, kan fimkhur deuh ange kan rap bal lo vang, kan kun deuh ange aw, kun chungin kan thu nge. Ai ha. Fur lain a fimkhur tur. Che bazar, tunlai chu inhmuh khat hle mai a. Nia ta rawng. Eng ei thawh ve thin reng reng. Vawiin maw? Umm. Eh, vawiin chu awm mai mai pahin ka chawl hahdam e ka tia hei. I va hahdam tha dawn ve, awm mai mai pa chawlh hahdam chu. Nang ei ti zawk a vawiin te. Min zawt teh suh, ka thin hi rim ania kei chu. Eng maw? Ka ram kalna vawiinah limbu zawng zawng an lo lo fai vek ringawt a maw? Huan i kalna. Ka lungawi thlawt lo aw huan ah. Tute nge rawn lo a chu. Ah a neitu te an nia. Eh! I huan pawh nih lo chu ruk i va ru nih chu a neitu te chuan lo ang chu an ta alawm. Ah. Teh deuh thin te chuan chu chu vui vai chi pawh nih lo chu. Te chuan tlem azawng te chu lo dah ve tur a nia an lo kawng hneh lutuk a ka chu ka lungawi lo ka ti ang kha ka ti ang tur a ni lo. Ah khai a ho thei em mai thil sawi kha. Engtin nge neitu te chuan mi lo tur hrim hrim atan te chuan an dah duh bik ang eh takin a mamawh deuh ka nei thil mamawh tuk mai. Enge mamawh chu? Ah ka rilru hah ka mamawh min pe thei tu piang chu cheng nuai khat ka pe ang. Aw i mamawh chu sawi la. Nuai thum ka mamawh lutuk cheng nuai thum chu min pe thei tu piang chu. Nang hi i ti awm lo thin mang e. Cheng nuai thum te chu a neihna tur neih la chu keini pawn kan duh lawm. Nang hi ti mak thin mang e. Ehe. Tunge kan nu hming bul an chaw lo dah reng reng a. Nge nge. Nge nu hming chu. Huliani. Ah pawi nih chu ve bawk a. An va sual ve a. Nge maw lo dah reng reng chu tiang te chu le. Chhui tham nal ni kha kha. Huliani ni tawh a chaw dah belh leh te chu. A fu lo reng kha kha. Thiapa A lawmawm loh khatiang kha maw? A huat kha la awm khawp mai. Maw? A ri sawi chi ni lo kha kha. A hrim hrim uat ni lek pawh ni se kha kha chu chhui tham a ni kha i. Ka ngaih. Sawi ri lo ila kan dam tlang a ni mai nang pawh engah mah ngai. Ka ngaih dan hi ni lo hrim hrim. Aw tawk tawk tawk. Lam pum chi pawh ni lo kha. Lam ri lo ang u kha kha chu i lam ri lo ngam ang u. I dam ve leh mai ang. Aw taka ti daih la zawk a. Pawsawm result kha pawsawm kha chhuak tawh a kha kha in fate in exam ve mi? Eh exam ve ka fanu upa ber hi. Eh chutia lo. Exam ve la. Eh chu chu pass ve em? Pass ve. Engah nge pass? Engah nge pass lovang? Ah engah nge pass? Engah pass lovang lehkha zir alawm lehkha zir na nana chu engah nge pass lovang engah nge pass tih tlat te chu. A pass a ni mai lo. Ni lo, insum deuh teh. Eng division ah nge ka tihna hei. Ka ti zawng khan ti rawh che. Aw, ka ti ang chi kha. Ka ti engah nge pass tih te chu mi zir ve nan chu engah nge pass lo bik ang. Nia aw a pass ang. First prize ah a pass. First prize ah? Aw. I fa. Luna nang i fa ten exam ve em? Nikum khan third division ah ka pass e a ti. A pa tun kum chu kan bei nawn leh tiang a ti. Eh, A bei third nawn a. division a pass chu a lawm lo a. Ni Tichhian ti deuh ni maw? Tichhian ti deuh a chu chu beih nawn leh kha duh ta maw? Eh, a pass tha tawh dawn a nih chu. Pass tha tawh viau ang tiraw? A zir Ah, thu dang a. a fail. Engmaw? A fail. Ban tir a sikul. Pavan, a va mak ve. Chawm reng tlak pawh a nih lo chu i fanu chu. Kumin hi a kal leng a fail chuan nakum ah bawng chaw a sat tawh ang. Kal tir tawh suh, kal tir tawh suh. Exam tur pawh awm tawh lo vang. A tir a that a nia, a hnu a fail a. Kal tir leh se thianpa exam tur awm tawh lo ang thianpa lu fanu hi a bo dei ang tawh a ti kha ni mai dei duh tawk hmi rawh. Ti dei le pu zir. Ha. Vawiin kha mikhual pakhat in a zawng chiam che a. Chu min hmu em? Ka hre nang in hmu leh hmu lo te chu. Min hmu lo nih chu min zawn chuan nakinah min hmuh chuan min zawng lo mai a. Tiraw. Aizawl zawk kha mahni kha ka kal dawn i tih kha tiraw. I kal tawh em? Nia ka han kal a kha. In tluang em? A tluang chu kan tluang lo mai erawh chu traffic police ho hi buaithlak lutuk. Min ti tangkhang rei lutuk a. Engtin nge traffic police ho chuan tih che a Puja? Ti hian an lo phar a ti hian an lo chuang dawn maw ti an lo chuang leh si lo va. Ka thil tih tur pawh engmah ka ti fel hman lo. Buai thlak lutuk. Aw chuan an tum a ni lo. Eng ti zawng in ni chuan. Motor tlan dan tur an kawh hmuh an phar kual a nih kha. A chu ti zawk chuan maw? A ni e a. A nang pawh i hrethiam bik lo vang hetiang an tia hetiang an tia then hetiang min tia hetiang ti nang pawh i hrethiam bik dawn ni tawh pu zir. Engmah sawi si lo va. Engmah sawi si lo va. Sawi lo chu i hre dawn a mi nang pawh. Min phar maw ka ti lo kei chuan main ah khan lo chuang dawn maw ka tia maw. Tluang deuh ni lo thleng chu a tih zia hrim hrim e aw. Khaw ni le. I hria em engtin ange ka kha. Hre lovang. Ni mai sawi tur, sawi ve mai rawh se, a harsa lo. Sawi ve mai tur. Ngawi reng kha tia pherh tawp tawp lutuk i hria. Pu Zira sawi kha dik chiah lo engtin nge kut zai zir te chuan kan hriat thiam veng keini thingtlang pamawh lutuk tan phei chuan hriat thiam theihna pakhat mah a awm lo reng reng. Kan va chuang chhuak ve chauh han si. Ngatinge Pu Ziri ka khai kawm ngawng ngawng. A awi kai kan sahmeh a tang a ka ha. Dawt hei suh sign hmeh lo. Rawtuai ni kha tang. Rawtuai a chang chang lai ni khi ker dan tang hriat vek lo. Sa chauh lo pawh hi lo tang rawtuai pawh hi lo ta rawtuai pawh lo tang ve duh ni hi. Bakah sa tang ang deuh awm te hi ngai ve thin a thian pa. Hai sawh thang ni kha hriat reng lam a zau tawh ni kha. A sawi tha lo nia. Mi zinga i awm chu phei chuan sahmeh ang deuh ni hai kher thin rawh. Chhuak e chhuak e. Chhuak hlauh mai. Ka ti pai tawp a. A lian si kha. Min phiat ve leh mai dawn lo. Kan fate an chhal ngan hmawm ka duh mai BP ten ti nga aw. Lungai teh suh lungai teh suh ti pa. I. A hang zawk alawm. Hei le hei le message. Enge? Eh ngaw ka chhiar ang e aw lungai thla ru aw. Tui lian avangin Assam an buai an tia maw chuan hei Silchar Silchar ah eh Mizoramin tui a supply a nih hi. Tui in tur, tui in tur, tui thianghlim a zu supply a nih hi. Khami tui lian avang khan. Aw aw in tur an nei lo a. Tha an nei lo va. Mahse erawh hi hnuai hi eng emaw inziak leh. Chutiang bawk chuan Silchar lamin a sen chin rawn supply chho ve leh deuh dawn. A va lawmawm dawn ve hihi. Huhuu sap tawng naktuk tlai tang chuan sap tawng kan thiam leh dawn. Sap tawng kan zir leh tan ang naktuk tlai tangin. Sap tawng thiam na maw? Chaw chaw ni chaw chaw leh mai ang aw. A va tha ve tiraw tui an thawn thla sin chin rawn thawn chho thung dawn nin. Kan in leh ang chu tiraw. Tinge ka in duh tawh lo a. Enga tinge. Hmelchhe deuh deuh pawh ka hmu hmeltha vek zel a maw a chi loh. Hmelchhe deuh deuh ka hmu hmeltha a. Aw ka in tawh chuan no hnih kin chuan tiraw tlem a. Hmelchhe deuh pawh emaw ka hmu hmeltha vek zel a, zu in tawh loh hi ka duh mai kei chu. A, kei chu ka ti ang khan a ni lo. Hmelchhe na nana chu ka hmu hmeltha thei lo. Ka hmu hmelchhe leh tho. Hei, hei pawh hi ka zu in hnu pawh pakhat a hmeltha chuang lo. Hmelchhe tho. Mai kei chu. Pakhat mah thawk danglam lo. Hmelchhia chu hmelchhia a ni mai. Eng ang pawn rui mai lo, hmelchhe dawn tho. Kha tiang kha thawk lo thin a kei chu maw? A, thawh dan a mak em a nih chu. Lo mai pawh hi ka duh mai. Keimah ka ti chhum hmawk ang a ni mai. Awm em? Lun nen in rui duh chuan sap tawng chu ka lo thiam lo mai nge. Hmelchhe deuh hlek pawh ka hmu hmeltha zel a maw sawi ang khan sim ka duh mai. I pahnih lo in meru e i lo takin a ti daih ila in lo chhut ve ngai em thianpa zir. Diltlang hemi kan khua atang hian Mi ropui leh mi ngaihsanawm hi engzat nge chhuak ve tawh le? An chhuak vek tawh. Mi ropui leh mi ngaihsanawm kan khua an awm peih lo. Min pem chhuah san vek tawh. Keini ho hi kan ṭhing a, kan mawl a, kan lawm mai mai nih hi. An chhuak vek tawh mi ngaihsanawm ho. People killing, people dying, children hurt and hear them crying. Can you practice what you preach? Would you turn the other?